MRI khawlah hian thir ang chi reng reng ken luh an phal lohna chhan chu khatiang vang kha a ni a. Eng thil pawh ni rawh se, a te emaw a lian emaw thir a nih phawt chuan khawl chuan a lamah a hip ta thin a, mi chak tak pawn an pawt thla thei tawh lo thin a ni. A hnathawh chak dan chu bakil tak ngial pawh balloon puak pawp pawp thei khawpin a hip chak a. MRI chuan engtiangin nge hna a thawh? A hnathawh dan chu khangte nen khan a inzawm vek a. Han phelh darh hian tuna kan hmuh ang hian magnet hlirin a khat a. An han tih nun chiah hian chung magnet te chuan power chak takin hna thawk tawhin khawvel hipna let si nga aia chakin hna a thawk tawh a. Heng hipna te hian mihring taksa a hydrogen te reuh te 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 chu tichein khawl chuan a thlalak a lo siam thiam ta thin a. Kan hriatthiam ber dan tur chuan MRI a nun hian magnet lian takah a chang tihna a ni mai a. Chumi avang chuan pindan chhungah chuan thir lampang chi reng reng lak luh khap a ni a. Hei bakah mihring taksa awm chi bengbeh leh thir phum ang chi reng reng pawh khap tel a ni tlat a ni.